Burmese tawnga a sawi duh nih pawhin ka lo let mai ang a, eh, i hman awih lo awm ang em? Mizo tawng a thiam a, hei ka pakhum i hmel hi kan star khawp mai a, i han nui sang phei chu mi ten kei hmel chinah i nei tawh hle mai a. Ka van sawi thei mai lo. Aw a tam tawh lutuk a ni maw? Thlalak pui tawh ban thar ang, thlalak pui tawh zawng kha kan ban thar teuh mai a ni maw? Tikhan thla min lo lak sak ve hun a, ka lak pui ni nghal mai. Thlalak puitu an kat nuk mai a, a nuam i ti hrim hrim em? Aw nuam e. Aw nuam khawp mai tawh a ni le kha video ah khan Saiwan a hei ka be pawp thei lo hlauh mai a be pawp thei la chu a zia tura signal a awm tha lo ka ring a khalai ah khanin video ah khan i lang a a hla thu kha nangmah nen a inbe em em niin an sawi a chu chu nangma puala an lo phuah nge ni hrim hrim le tih kha kan hre duh a ni tin a nihna takah chuan hei tunge ka nih tih a ni a. Tunge nih tak tak hi kan hre lo, ka pakhuma tiin kan hre vek che a, aw ka pakhuma tiin kan hre vek che a ni, tunge nih tak tak han kual teh, aw. Kei hi Jacob Thanga a nia. Hei mai. Ka hming a tak chu Jacob Thanga a nia. Pa han dum vengah ka piangin ka sei lian a, hei Saiwana leh Mary Dawngi te khanin Khami video lak kha an duh a, Mary Dawngi u kha a rawn leng a kan inah khan inhuanah hian video lak kan duh a min tihsak thei ngem an tia, hemi an lak dawn hian ar hi ka tet te atanga ka vulh hi hobby deuh ka nia, ka vulh thin a, ui kan lo nei nen a lo remchang a, min tihsak ula a tia, nia rawn kal ula kan tia. A rawn leng a, zirtawpni ah tiang an tia, zirtawpni darli hnu lam chu kan hman dawn lo hei, kei chu Seventh Day kan nia, ram buai nen, ram buai nen darli hnu lamah chuan inkhawm turin kan kal a ngai a kan tia, an rawn kal darli velah khan. An han ti zawk zawk a, ar chaw ti lai te leh fu zap lai te a ti lai te, thing ek lai te kha an duh thu chu a sam lo. Saiwana leh Mary te chuan, Maro chu ka hman tawh lo hei, inkhawm che ka ngai a ti a. Min hrethiam rawh u, keini chu inkhawm a ngai ka ti a, aw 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 an ti a, lung nih hmel loh deuh chuan an haw a. Amaherawh chu Pathianin mipuite, Zoram mipuite chungah an thinlungah hna thawk niin ka hria a, ka rin aiin entu kan ngah kan ti dawn nge, an ngah kan ti dawn nge nia, an lo tam a, mipuite hian min lo lawm a. Ka lawm tak zet a, famkim lo deuh a kan rawn tih pawh kha a nia, Pathian hian chawlhni serh tura ka ti hian a tih kha mal min sawm niin ka hria. Kan lo hriat danah chuan i mizia zawng zawng, i nungchang zawng zawng nena inmil tak A lo nih avanga hetianga sawm che ni khan kan lo hria. Mahse, a nihna takah chuan Mary te kha lo hrilh rawh, Saiwana te kha lo hrilh la, nangmah avanga kha video kha lar a ni maw? Helai hunah i rawn kal thei a, keipawh a nihna takah chuan khalai tel ve kha hian zah vel ka chak ve khawp mai a, kha hei ti dun teh ang ti hian. Hei kan tin Seventh Day Adventist ringtu tha tak i ni tih kan hmu a, helaiah kan zingah nang leh i thiante in lo tel thei hi kan lawm tak zet zet a ni. Awle, kan lawm e.